September ni kwa kumsang ni som paruk zirtop zana niya. Kwante huna phone chu aron rijal ral maya. Rungkol tu chu doktor nihin. Doktor chuan kwante hi unaw paniyem o kapiak hi aron tiya. Kwante hun chuan o niye enge ni ta atiya. Doktor chuan tuna hian I unaw pa emergency room a om meka. Rang takin damdoina local ta che tiyin doktor chuan aron shila. Daih hun chu a shil hai leya. A unaw pa chunga chuan engthil chiang nge thleng a shebok silawa. Daih hun chuan rin thu te chu an sam kwala hospital pana akal mek lai chuan ain ngai to a. A unaw pa daih hi chuan zu ruin midang ain swal puyani te chu a ring rum ruma. A ril ru te chuan a to swal to po chu anuna man chat du lo wanga ni e tiyin zil te po atum ril ruwa. Anuna zirlai chatak turani aring nge ngeya. Ti chuan damdoin chu daih hun chuan awatleng ta a. Mase a base teile arin phak pakin a unaw pa kumsom ni pangami kwan daih hi chu alawna leya. Oxygen manga lau tho chok chokin anuna po chu chan thei base yom lau takin alaw umani. A unaw pa chu arin phak baka alawna tawangin daih hun chuan ama chawa waipui che niin a shetalawa. Ti chuan anu lina gyum chu rang taka phonein anaw chanchen chu a shiatir ve ta ngala. Li po chu damdoin ron thleng thwain daih hunan third floor a anaw umnalam ICU chu apan pui ngal thwaya. Laiin afapa ICU a omti a shiat phe chuan a chiai na sa hleya. ICU a omreng reng chu an din mun a chalo chin hle sia. An fapa chu engwang che a chutia ICU a meu umngai ta nge ti chu angai tuana sa hle ni. Hetia daih hi a emergency room a om malok hian anu bula chuan a chian te tlo tura ni relo te chama akal tur thochilin in a chhuahsana. Li chuan a fapa chian te tlo tura kal chu chataka thla liamin alo kirve mai ringa ni. Mase afapa a mole dan chuan atina tak zeta mangang taka arom lai chuan a engkol tu doktor chu aron thlenga daih hi chunga thil thleng chu hetiang hian arun soitani. Kwan daih hi chuan cosmetic surgery ane laiin a Thisen zam poimo tak ti cha sakaniya. Chumi wang chuan ataksa chu ati kholo ta a. Dam khot chuak turin an be sena po asang lau tak zeta nei diin doktor chuan asoi tamaya. Li chuan doktor thusoi asya dwarwal chuan chhuata chuan a chutla nok maya. Afapain an shiat lawa cosmetic surgery alo ti chu magatiin chuta vandoina an latok sui boknen. Afapa chunga thil thleng an shiat pui lo lutuk chu tor haratiya. Engwanga cosmetic surgery chu lo tinge ni an chebok silaw. Mangang le riruha tak chuan a chap ta tlok tloka. Hospital a chuan daih hi chiampa po lo thleng ve thwaya. A chiampa chanchin chuan ani po chu adeng ve kher mai. A chiampa damdoina aron thlen nu chuan daih hian cosmetic surgery ati na chan ber angai thei chu shiat ani tani. A chiampa chuan an school kalai chang tuin daih hi chuan nun nuam le hlimom tak ane ngai lo shim shim thu soin a mai fanga wangin an school a chuan ti do dale chainum na atok fau china. Tonlai khot chakhau an bik takin Korean havin an ngai puimo mai jolain wanga lo niya. Daih hi khaberu chu Korean hau mel chati zong ani lawanyang chu chainum na atok fau ani ti a chiampa chuan asoya. Hemi wang hian daih hi chuan thalak reng reng te chu aidit phot lo chuan a post ngam ngai lawani. Daih hi chuan sipaya chanzo nu kumsom ni pangami ni chuan kovel ama chon le to don ti shayin ama a mi ten an chai fau chin na amai tlang te chu aza pui le chan towa. Apian pui mai tlang te chu kovel ma chon pui ngam lovin cosmetic surgery chu ti tomin thutluk na asyam tani. A chiampa soidan chuan ati tur tho min shil poin surgery chu tilo turin ka thlem na sa hleya. I mela engma diklo na omlo tin ka shila. Mi thu soi chu enga ma ngai lo tur poin ka ti. Mase cosmetic surgery chu ti alo tumril ruk na satto ema wangin a thutluk na chu aso son sak thei dalaw niin asoyani.
surgery tinan chuan dollar sangli zali somni pakhat point pani paruk angai don nge ya cosmetic surgery ati theinan hian dei hi chuan na chi sang sang alo thok kwala ni khata chopo voi khat chau a ei chen ani a chan chu ele ina sum koral adula wangani ya dei hi chuan a cosmetic surgery ti na tur sum anga tok nuwa chuan surgery clinic pa ngai deuh te chu research anei ma sapota uluk taka azir chian nuwa chuan surgery clinic hlun ve tak mai kumsom pali lai loran to voi khat ma surgical swal history lanei ngai lo ngei mai chu a thlang ta ni surgery clinic chu gangnam munlun mai cosmetic le plastic surgery anti china mun pui sojo district ka ania kovel shadalar surgery thiam tak tak te omkom na mun gangnam anemia wa atu po panse swalu tuk lo torangai ani shimshima clinic a chuan dei hi chuan appointment te siamin a hun a thlen chuan avakal ve ta a phur takin surgery ati main thlate chu alavela a chian te chu a thon boka a chiat me lo chu a nga hlel cosmetic surgery chu a hloh tingdon lo ti chu ni doctor chuan heti hian li chu a shin le zela dei hi chu awani viawani chuan adam mai thei ma se adam chhuak ani poin vegetative state ta omin chumi po chuan kar khatvel bak adai aring chuang lawa vegetative state hi kan soi fo to angin koma angdeu koma ni cha selo atam jok mu hila achang changa ron harle chenang kha ne ya doctor chuan li e mangang le thlabar taka rumek chu heti hian ati sakle zela if pa organs te hi midang chan puinan I donate du sokem ati ni chu he thu hi amak angring hleya jiruna taka li e omlaya doctorin hetia ashil mak mai hi thil kalphung pa ngai po ni na langlawa li chuan doctorin athushil chu adam chungin a theingil to lo tur tho a zoi nge ni ti chuan maktak main li le afapa upazok tei hunte namdoin an thlen hian dei hi cosmetic surgery ti saktu surgeon hi mutur omlo sui ta dai maya September ni som kumsang ni som paruk jingdar kwa aloni chuan Mr. Jenga dei hiya cosmetic surgery ti saktu ngeile an cosmetic surgery clinic nei tu le director ni bok chu an lo lang le ta hlol maya li in afa pachunga thil thleng alo zofia chuan dei hi chunga thil thleng chu poiti na nei om puin an lang lawa ama chu ain zoi thiam zat zata dei hi chu surgery te lain a thatvek thu soin a Thisen zam chat po chu dei hi ya khaberu len lutuk wanga ni e ati zakho maya minol pui aya a khaberu alena wangin surgery dang anlo ti sakto tenen a case chu ainang theilawani ati ta zek mai ni a thu sei chu an oilo chuan operation an nei lai video po in Indonesia alekti ta zela heti mek lai hian damdoin lam chuan dei hi chungchanga chuan thu chhuah anon siama an damdoina chuan dei hi chu admit ani main dei hi chuan Thisen tam tak a hloh thu chu aron soi vele ta a chu chuan cosmetic clinic te chu an thiam lovani ti a intir boka damdoina chuan dei hi chu shwayani hian a taksa chuan Thisen tam tak alo hloh dai to niin hospital thu chhuah siamin an tar langani hetianga andam lavin Thisen tam taka hloh palani chuan Thisen pek angai ti na ni mase damdoin pa ngaya aron shwa hian Thisen pek ane reng lo ti shiatania damdoin lam chuan andam lo enkol lai chanchin chu police an report ta ngala police te poi no chui na an kalpui ngal thwaya cosmetic surgery lam te po thozofia ania an director ber dei he zai tu chu zona zonia engatinge indam lovin Thisen tam taka hlawa Thisen in pek lo tia an zo chuan Mr. Jang chuan nie blood bank lampo blood supply an nei lo te po kan sot ngeya ma se blood supply kan don main damdoin lama thok tu ten dei hi chu aron shwai man to ni tin police te nena chuan asoya ma se Mr. Janga thu sei chuan a clinic chu atalo tir sok don ani mel blood bank lam chuan dei hi chu damdoina thok tu ten aron boy pui ma minute li vela Thisen chu operation theater
man thei tura da fel vek manani to anti ve thlata chumi omzia chu Thisen chu an pe man renga ma se an pe du lo te na ni daihia zai ani changa ni som pariat na chuan daihia kumsom ni paruk birthday chu alo ni der towa ani la chu engma shelo chuan damve tuk chokin ICU wa chuan alo umme kani October ni som ni pali kumsang ni som proga chuan Mr. Jang chuan damdoina chuan daihi chu awatlo leya hemi chumpo hian a clinic te chuan daihi kheisa chuan ti diklo an nei lo thu ala soi cham chia Mr. Jang chuan daihia enkol mek tu damdoin te chu adem ta chiam maya daihi nu chu foiporin damdoin lam chu king turin ati nge ngeya Mr. Jang thu soi chuan li e ru hale to sa chu ati thin jim hleya a thu soi chu angai thlak pe lo thu suin a fa pale a chung te chu ronti boi tu lo turin a nu tho ta zo kani October ni som ni panga kumsang ni som paruk alawin her chhuaka dehi din hun chu chalo zwalin alung po a photo hau lawa Mr. Jangan aron to ni tuk che ani nge ngeya ti chuan dehi chu kumno pangte niin khovel alo chhuahsan ta ni daih chanjin chuan South Korea chu adeng chhuaka mipuin cosmetic surgery clinic te chu andema hetiang case om to hnuwa po engma thenglawang maya an sum dona an lakal pui te chu makantiin zak theilo an ti hleya mai reng nei atum lawani ber voitam a en chhuaka thil mu nom lo tak ni ma se afapatan chuan a en angai tlatani footage chuan anesthesia Dr. Lile main surgeon Mr. Jang te chu an oma surgery an han chanta a Dr. Jang chuan dehi khaberu chu azai ta cha chu Thisen tam tak aron chek chuak ngala han chuk re mai sen lo Thisen tam tak chu alwang ngal zoi zoya chhuata te chuan Thisen te chu abodar noi boka nurse om ve te chuan chhuata Thisen te chu an lo shumol mola laiin uluk taka alo en nuwa chuan voisom pathum lai mai chhuat no na pa ngain Thisen te chu an no ta ni ti sha ta ni ya chuti khopa Thisen shuk fai ngai chu andam lo khoi lain Thisen a hlo tom viau ti na ni makde umain hetia Thisen tam tak de hian a hlo nu po hian odi chunga staff te chu an phi boy hau lova lau thong ang puin anom chuang lavani operation laklo lai chuan daihia anzaina po la chui ping lo chuan Mr. Jang chuan odi Jang chuan a chhuahsan daya chumi hnu luka chuan doctor dang aron lut le dai mai laiin uluk taka an en chuan chu doctor lo lut chu South Korea rama lar mai South Korean celebrity house surgery ti sakchin tu anga in soya in thelar chin clinic hovin aruka an roi chin Dr. Ghost anti mai chu alonia Ghost doctor anti te hi South Korea rama cosmetic surgery ti tura mi an kaltam chin em wangin doctor in dailo ana chin seya ti chuan clinic chuan dan phallovin doctor dang thiam em lo te chu operation laklo lain an ayo turatan an lu tir ta china ti chuan doctor dik tak te chu an office a letin client dang ron thei turin an chu chuak le tai zelani Ghost doctor te hi dam phalwa royania an thiam tak tak lo boka heta dehi khensa Ghost doctor po hi ache uluk tak enin li chuan a khor hle ti a she theya ache boy hle bokani CCTV footage danga jang chuan Dr. Jang chu OT danga lutin midang awazai le tai ti moni boka hei hi medical dan kal tlatani nge ngeya patient pakhat zaimai turan niya midang dai an khoi lai kalsanin an zai theilo shimshimani police ten an han chui chan le nuwa phei chuan Dr. Jang chuan dehia a khoi pa hian dehi bak mi pani alo zai tel ni ti shatani boka arwalin mi pathum a khoi ti na niya rap thak takani Ghost doctor le nimhlum lama mithiam bik anesthesiologist te chuan dehi khaberu an zai chu an chui fela an bandage nuwa chuan OT chu an chhuahsan dona dehi chu nurse te kuta nu chian ni zoya CCTV footage chang chuan dehia an zai zo no poin a khabe bandage chen tuam zo nuwa po khan
Thisen pu chu ala re lo tilang theya ponan khuna le amutna po chuan Thisen chu alwang tlang veka nurse duty te chuan daih Thisen luang reng po chu an mungeya mase an ngai ven lem lova ngai sakahnekin nurse chuan a makeup te a hnoi cha a phone chu a khoi zui ta ya daih Thisen chu a pot nem zelawangin nurse duty chuan anesthetist le ghost doctor chu avakau leya ani chuan ron enin adin mun chu a thavak lawani ti chain ghost doctor chuan ati haulo tur thil ati ta ni daih kia chuan injection pakhat fluid anti mai chu a chiulu ta chu injection chu Ministry of Health te phalna la lo chuan man mi lo tur thil ani boka daihia hetia om hian main surgeon Dr. Jang chu mu tur om to lova daihian injection anei nu hian doctor le nurse anesthetist te pathum chu andam lo din munawanga thlaphang haulo chuan an ti tia an lanwi ham bokani ti footage chuan alang chiang hle bokani korta thubai rel ani masak ber chuan laiin ghost doctor in afapa akhoi chu dan phallo ani thu war taka suin surgery clinic ten afapa chunga dan phallawa surgery anti thu suin korta chuan athushiat ang te po asoya nimhlum lama mithiam bik anesthesiologist po chu damdoin danga thok an po pen lo kalawnia mase in soi fein staff in dailawna wanga apui zwai tho asoya anesthetist na surgeon te pui baka surgeon te ti tur ang thlenga operation local puya wang chuan li chuan Mr. Li chu zwa atum bi khau lawa daih kha re tak Thisen pu teng chunga an kalsan nu feya 911 an kho sak chau khania li chuan anesthetist le nurse te chu shemna pek fe nge atum ru hle ni operation lai khan daih khan a Thisen cc sangthum sanga lai mai chu a hloh mana hei hi machine taksain Thisen volume nei za asum sari lai mai niya daihia anxiety-ra Thisen aron ba khu khan daih chuan Thisen tam tak a hloh belzel theyani ti kha sheturan ni Thisen chu ngai to wat turan niya mase darkar sari zet anzai nu poin Thisen chu an la pelo chewani Thisen aron thlen nu poin Thisen chu an pedu chuang lova damdoin danga changa anesthesiologist runleng lut satya kha ron ringotin Thisen pa masalovin ambulance a chuan an phurtir poka hei hian an clinic thiam lo na chu atilang chiang le zwalani laiin anin soifiana changshang angai thak nuwa chuan afapa anlo ti dan chu na tiin insumpo halsa ti hleya korda chuan cosmetic surgery clinic staff song te chu kawania an vain thu zo fian nia fin fiana chatak baka dan phalwa an chena tam tak mu tur mai baka an mani in soifiana an soilan che nuwa po doctor janga nurse le anesthesiologist le ghost doctor te chuan daih thina chuan thiam lo na an nei lo thu an soifana laiin anin soifiana changshang angai thak nuwa chuan afapa an lo ti dan chu na tiin insumpo halsa ti hleya korda chuan cosmetic surgery clinic staff song te chu kawania an vain tho zo fian ni finfiana chatak baka dan phallawa an chena tam tak mu tur mai baka an mani in soifiana an soilan cheu nuwa po Dr. Jang nurse anesthesiologist le ghost doctor te chuan daih thina chuan thiam lo na an nei lo thu an la soifana tipal thil thuwa thleng angin daih case chu an la soyani heti khopa finfiana tama po hian he case la tu prosecutor chuan case chu a chui chhedu lo khopa victim telama chan ayin ati swal tu te zok chu a tan zok ma a an chan po chu a tharenga li chuan do thei to lovin so high court a chuan complain a file le ta a ama te chau chuan a beya prosecutor office ma te chuan court ma te po anu nalan tirin lekha ziak tenen chu lovin afapa in dikna mu theinan a beya daih case chu midang hna an hlan chhon le hnuwa po chuan masona om thei reng lawa a hnuwa li chuan
an case la tu prosecutor te le Mr. Jang te chu lawing classmate chin an ni wangin an lam atang du lawani ti chu a hre chhuak zoya aril ru chu anatak cheta a fa pathlana te kalin awat chepa adikna chanvo a highland sak theinan a fa patharau chu ama ti chak tur ten awashil chen ani kumsang hi som pakwa me tha chuan courtin hedi hian shemna apwang ta a clinic nei tu director chu jela atantira amai ro chu midang song te chu shemnan zangna dumna le dan phalawa thilanti wangin poisa fine turin court chuan atia court ro relna pon chuani chuan li chu alom lo hleya midang te po chu an phu tok shemna pe ngeya la tuma appeal nei lein court a miswal dang te chu akhing le a ti chuan January kumsang hi somni pathum alawin her chhuale meu chuan court chuan a thutluk na hnung ber chu ti chuakin daih zai tu sergeant Dr. Jang chu kumthum lugin tang turatin poisa fai dollar singthum choi turin ati boka anesthesiologist le nurse te po chu an chemna pe kania an medical license cancel sak an ne bokani li chuan afapatana kumsari lai mai abe nuwa miswal te chu shemna pek aneta a li chuan afapatana malampan zelin medical accident tok te chanpuina tur organization te dinin afapaming choin kwandei hloh ti chu September ni somni panga kumsang ni somni pathum khan siam ani boka li hian hepol mang hian surgery clinic songzonga CCTV da ani theinan mala a he baka hian surgery ti turte an himzok theinan manasa takin alabokani